Vawmpan channel ah kan lo lawm leh vek che u. Tun tum movie kan en ho leh tur atan chuan kum 2007 a an tih chhuah Black Water tih a kan hriat kha a ni dawn a ni. Mi pathum te chu car hmangin khawi hmunah emaw kalh tumin an inbuatsaih mek a, chung mite chu Adam, a nupui Grace leh Grace unau nu Lee te an ni. Motor a chhuah an tum mek lai chuan kum lama upa tawh tak hmeichhe pakhat chuan tluang taka an kal theih nan duhsakna a lo hlan hlawm a. Anni hi Christmas chawlh hmanga intihhlim tuma chhuak an ni a, Crocodile Park-ah chuan awle hote chu thla laksakin chaw an ei laite thlirin hun an hmang nileng zak mai. Zin veiva ka tlawhtu tam tak leh naupangte pawhin hlim takin awle naute te chu thla an lakpui hlawm a. Tourist te tan he park hi a him chi em tih chu an hre bik hauh lo. Park ah hian awle lian tak tak te an awm a, heng ho hi Black Water an tih mai lui atanga lak khawm an ni a. Black Water lui hi 2 miles ai mah a zau a ni a, hemi lui hian ram zau ang reng tak a chim a, chulai hmunah chuan thing lian vak lo te chu an ther fer fur hlawm a ni. Zanah chuan an vaiin hotel lamah chuan hlim takin an awm a, a tuk zinga sangha man dan tur te chu an han ruam han hlawm a. Chutih laiin Grace chu nau a pai leh pai loh lo in test in a ruak lo tih a hriat chuan a hlim hle mai. Zing a lo ni a, ramhnuai kal tlangin sangha manna hmunah chuan an va kal a, chulai hmunah chuan guide assistant a lo awm a, mite kaihruaitu ber chuan midang hruaia a chhuah tawh avangin amah puitu assistant chauh he centre ah hian a lo awm tawh a ni. Grace chuan a unaunu Lee hnenah chuan nau a pai thu hrilhin tumah la hrilh loh turin a ti a. A pasal Adam pawh a la hrilh miah lo a ni. Jim chuan pistol paiin an pathum chuan lui lam chu a fan kualpui ta a. Ram nuam leh mawi tak tak te chu an hlimpuiin thla an la nasa hle mai. Grace chuan Jim hnenah engvanga silai keng nge a nih a han zawt a. Jim chuan, Tunhma chuan he luiah hian awle a awm thin a, a tam zawk te chu man niin Park lama dah a nih tawh thu leh tlem a zawng man loh an la awm thu an hnenah chuan a hrilh a, chumi hnu chuan hmun remchangah dingin an kal chhan tak sangha man chu an tum tan ta a, mahse vanduai thlak takin man tur reng reng a lo awm hauh lo. Jim chuan hmun dangah a kalpui leh hlawm a, reilote ah Adam hmukuai ngul chu a rawn che dat dat a, an phur hlawm kher mai. Lee chuan thlalak tumin a camera a lo lek chhuak nghal a. Mahse chutih lai chuan an lawng a rawn insawi ta vak mai. Sangha a ni hauh lo. An nghakuai chuan awle zawk a lo awk reng a. Chuvang chuan anmahni a rawn bei nghal a. An lawng chu rawn bei lehin an vai chuan tuiah chuan an tla thla ta a. Adam chuan hlauthawng zetin midangte chu a han ko hlawm a. Hmanhmawh takin Grace chu thingkungah chuan a lawn tir a. Li erawh hmuh tur a awm tlat lo. Lawng inlet hnuaiah chuan awmin a lo tal buai ve mek bawk a. Grace chuan Jim thi ruang awleiin a pu lai chu a va hmu a, Grace chuan Adam chu thingkung a lawn thuai turin a au nghal a, Adam pawh chu hlauthawng zet chuan hmanhmawh takin a lawn ve nghal a. Lee chu tui a li luhin lui sirah chuan a rawn chhuak hlawl a, chutih lai chuan a piah lawk atangin awle chuan seh ngei tumin a rawn pan phei nghal a, lawng a letling zawnga awm reng chungah chuan lawn nghal fatin nghet takin a invuan a. Awle kauham tak chuan lawng chu rawn peihin a rawn ti che vak vak a. Adam chuan awle tih buai nan tiin tui chu a beng per chuai chuai a. A hnuah chuan awle pawh chu a inthiar filim ve mai bawk a. Grace chuan awle a kal tawh thu sawiin an tan Lee chhan chhuahna hun tha a rawn inher chhuak hlauh mai. Grace chuan hruizen chu an awmna lama vawm tur chuan a han ti a. Lee chuan theihtawp chuan a han vawm a, mahse a vawm thleng zo hauh lo. Lee chuan hruizen chu la leh in a vawm nawn leh a, a thiante awmna chu a vawm thleng thei ta hlauh mai. Adam chuan hruizen hmang chuan lawng chu pawh phei a han tum a, mahse a tum ang a ni hauh lo mai. A rin ai daihin a lo nghet a, Grace chuan rawn pawh puiin an pahnih chuan hrui chu an han pawt a, mahse awmzia a nei chuang hlek lo. Adam chuan hrui chu thingah a tawm bet a, Lee chu tui a rawn hleuh phei tur chuan a hrilh a. A tirah chuan Lee chuan a hnial a, mahse kawng dang awm hek lo le. Hlauthawng takin lawng atang chuan a chhuak a, an lam panin a hleuh phei ta a. An awmna hmun a thlen chuan rang takin thingah chuan a lawn nghal a, a ke an en chuan hliam a lo nei reng mai. Tunah chuan an pathum chuan an awm dan tur an ngaihtuah buai mek a, Adam chuan Jim a boss-in anmahni zawng tura a lo kal hma chu an awmna hmuna awm mai an ngaih thu a sawi a. Tichuan darkar hnih zet an nghah hnu pawhin tumah reng chu an rawn lang thei hauh lo. Awle pawh second round tan tur ni awm takin An awmna lam chu a rawn pan phei leh ta a. Adam chuan ngaihdan thar neiin an lawng letling zawnga awm reng chu a dik zawng a dah a, haw nana hman a rawt a. Mahse Grace leh Lee te chuan a hlauhawmzia an hre chiang hle mai. A chhan chu tui che a hriat apiangin awle kha a rang thei ang berin a rawn let zel vang a ni. Mang ang zetin Lee chuan tanpuitu a au vak vak a, Grace pawh chu a bang bik hek lo. Theihtawpin an au a, mahse an kalna lui pilril tak lamah hi chuan tumah an rawn kal bawk si lo. Thosi tam zia lah chu buaithlak khawp a ni a, Adam chuan awle avanga kan thi lo a nih pawhin malaria vangin kan thi tho ang a ti hial a. Mahse vanneihthlak takin Grace chuan thosi hlo spray a lo nei hlo a, Adam chu a pe a. Lee chuan a phone ham phawrh a, mahse tui a huh nasat em avangin a nung thei hauh lo mai. Adam chuan hman tangkaina a awm tak hlauhin tiin a chemte chu a phawrh a. Grace chuan thingzar lian vak lo inzawm phei zui mai chu hmuhin thing dangah pakai phei zel chuan hmun dangah an kal theih thu a sawi a. Mahse an zinga tu emaw chuan khawi lai thleng nge an kal theih en dik hmasak an ngai dawn a ni. Mahse Adam chuan duhthlan tur rau rauah Lawng chu a dik zawnga dah a awlsam zawkin a ngai thung. An pahnih chuan an han inhnial leh rih a, a tawpah chuan Grace ruahmanna an pawm tlang thei ta hram a. Vanduaithlak takin Adam chuan a tarmit a tihbo vangin a khaw hmuh duh angin a fiah thei lo a, Lee chuan a ke ah hliam a tuar ve bawk. Chuvang chuan thingzar lama pakai turin Grace chuan hma a hruai ta a. Thui vak lo an kal hnuin an kalkawng chu a tawp a, thing danga kal leh tur chuan meter za vel laia hla tui an hleuh a ngai dawn si a, an beiseina chu engmah lo maiah a chang zo leh ta a ni. A chhan chu an ni aiin aw let chuan tui a hleuh chak fe zawk vang a ni. An let lehna lamah chuan tuia thil phuan ber ber chu a hmu a, thing hmang chuan a han hawlh a, chu thil chu Jim-a peng a lo ni reng mai. Chu chuan a bar a khaih hle a, thingah chuan rang taka tlanin a pasal Adam chu a va kuah nghal chawt a. An awmna ngai an thlen leh hnu chuan Lee chuan chulai hmuna awm rih phawt chu a rawt a. Thosi loh chu Grace hnen atang chuan a han dil a. An inpekna lamah tuiah an thlo palh ta daih mai. Darkar khat zen zawn tih ngaihna hre lo an awm hnuin Adam chuan lawng bawk chu a rawn sawi chhuak leh a, chutah zet chuan an rilru a hmin thei ta hram a. Tuiah chuan a chhuk thla nghal a, fimkhur takin lawng lam chu a pan phei zel a. Lawng awmna a va thleng chuan a thahrui zawng zawng nen chuan thei tawp chuhin lawng chu han lehlin a tum a, a thei hauh lo. A hnuah chuan han kuai leh vakin a ri em avang chuan awmzia a awm thei der lo. Tuiah chuan li luhin lawng hnuaiah chuan a awm a, engtin tin emaw lung chu a letling thei ta hram a, lawng chu chuan mai theih tura a peih fel hnu chuan thil eng emaw hian tui chhungah chuan a rawn pawt pil ta bawr mai. Awle rawn lang an hmuh chuan Grace leh Lee te chu hlauin an rak chel chul a, Adam chu awle chuan a lo seh kawh reng mai hi a lo ni a. Grace chu hremhmun lama kal ang mai chuan a tap a, Lee erawh tap thei lo khawpin chu chuan a kaih tir titih der mai. Tunah chuan mi pahnihte chuan engmah ti lo a, pawngpaw nghah tawp bak tih theih an nei ta der lo. Lawngtui chunga awm reng ta chu amahin a che sawn zel a, Grace chu thing atanga chhuk thlain lawng an tawnna hrui lak tum chuan thing tangin tui chu a han thai an thai a, chutih lai chuan Lee chuan tui chhunga thil che chu a hmu ta thut mai. Grace chu thing a lawn vat tur chuan a au tuar a, mahse thinga a lawn hnu chuan engmah chu an hmu leh lem lo va. Grace chuan thingtang sei zawk thli a han tu a, chutih lai chuan Awle chu tui atangin seh ngei tum chuan a rawn dawk chhuak zawk mai. Mahse Awle chuan a seh pha lo chi chi a, Awle chuan ei chak hmel tak chuan a rawn thlir zui vawng vawng a, Grace chu a hlauthawng tak zet a. A dam ruang tuia lang chhuak a hmuh phei chuan insum zo loin a tap ta ringawt a. Nau a pai a ni tih a hrilh hman lo avangin a inchhir hle bawk. Thing chungah chuan tih theih nei loin an awm tawp a, khua rawn tlaiin ni pawh a her liam tan ta a. Hlauhna khat hmeichhe pahnihte chu an lungphu pawh khuang vuak ang mai a ring leh tang at a ni tawh hial ta ve ang chu. Zan a lo ni a, Adam taksa chu awle chuan a rawn ei a, chu mawlh chuan Grace rilru natna a ti zual kher mai. A tuk zingah chuan Grace chu a rilru natna tur zo lovin a chau che hle tawh a, Lee chuan nakinah a fa neih hun turte hrilhin chu chu a dam thil pek hnuhnung ber a ni tiin a lo hnem ve bawk a. Lung an han en leh chuan a hma aiin a awm hla leh deuh tawh a, Lee chuan Grace chu thlemin thing atang chuan chhuk thlain tuiah chuan an lut leh ta a. Thui vak lo an kal hnu chuan an hma maiah chuan awle lian tak mai chu a rawn lang ta thut mai. Grace chu rawn pawh nghalin tuiah chuan a virpui nghal pawp pawp a, Lee chuan rawn pawt ve in Engtin tin emaw chuan an inchhan thei ta hram a, thingah bawk chuan an lawn leh nghal a. Grace chuan a ke ah hliam na tak tuarin thisen a chhuak nasa hle a, Lee chuan a thawmhnaw pawt thlerin a ke chu thisen chhuak tih tawp sak tumin a tuam sak nghal thuai a. Rei fe hnuah chuan Lee chuan tanpuitu lawng ri a hre ta hlauh mai. A aw rawl tawp chhuahin tanpuitu a au chiam a, mahse lawng engine ri avang chuan a aw an hre thei hauh lo. Hun engemaw chen hnuah chuan an lawng lak a tum leh dawn thu Grace chu a han hrilh a, Grace chuan kalsan lo turin nawr lui viau mah se an tan duhthlan tur dang awm hek lo le. Lee chu tuiah chuan fimkhur takin a lut leh ta a, a vaneihna kal tluangin lawng chu a thleng thei ta hlauh a, lawng chhunga tuite chu a paih chhuak nghal vat vat a, a engine chu a pawt hnung nghal a, chutianga thawm a neih takah chuan Awle chuan lawng chu a rawn pan nghal a. Lawng khalh a tum lai tak chuan Awle chu lawng chhungah chuan rawn zuang lutin Li chu seh ngei a rawn tum a. Li chu tuiah a zuang thla nghal a, mahse Awle chuan um zui nghalin a man hman leh ta tho a ni. Hmun pakhatah chuan Li chu a lo harh chhuak leh thut a, a bulah chuan Jima taksa bung a lo awm a. Li chu Awle sehna avangin a pumah hlimna tak a tuar nghe nghe a, a rilru a harh fim rual rualin Jim ipte a zen nghal a, silai chu a phawrh nghal a. Tuiah silfaiin van eihthlak takin a lo la tha hlauh a ni. Jim-a kut bung chu lain doctor-ah chuan a han hmang nghal a, chumi hmang chuan tui chu a han ti che a, awle chuan tui thawm awm a hriat rual rualin a rawn kal nghal a. Mahse Lee chuan a beisei loh lutukin a hnung lama awle lo awm reng chu a hmu thut a, awle chuan rawn pe nghalin Lee chu tuiah a zuang thla nghal a. Mahse tun tum chu chan tha zawkah changin awle chu a thisen per chuai chuan a kap pawp a. A tawpah chuan awle pawh chu a thi ve ta a ni. Lee chuan thlamuang takin thaw a han la a, a unau nu Grace awmna a va thlen leh chuan a thisen chhuak a tam em vangin chulai hmunah chuan Grace chu a lo boral ve leh a, chhan chhuah theih a ni ta lo a ni. Lee chu a tap zawih zawih a, a ruang chu thing atanga la thlain lawngah chuan a dah a, chumi hnu chuan tuikam lam panin a inkhalh chhuak ta a ni. Ka channel te mi lo en sak leh theuh avangin inzavai chungah lawmthu ka rawn sawi a, next ah movie hmuhnawm tak nen kan inhmu leh theuh dawn nia.